Pathian ni tuk chibai vek ule. Vawiin hi Tumkau Pathian ni a ni a. Hemi pual hian Isua nihna pawimawh pahnih tih kan zir ho leh dawn a ni. A hmasain Chanchin Tha Mathai ziak bung 21 chang 11 thu hi lo chhiar hmasa ila. Tin, mipui ho chuan, He mi hi Zawlnei Isua, Galili rama Nazareth khua mi chu a ni, an ti a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Kan sawi tak ang khan vawiin hi Tumkau Pathian ni a ni a. Isua chu Lal a ni ang taka chawimawia awmin ropui takin Jerusalem-ah a lut a. Tumkau Pathian niah hian Isua chu Lal a nihna te, chhandamtu a nihna te leh chawimawi tlak a nihna te leh thupui dang dang hmang tein thu kan zir tawh thin a. Tukin bik atan chuan Lal Isua nihna pawimawh bik pahnih kan zir ho dawn a ni. Tumkau Pathian ni kan tih hian tum pawimawhna hi tawite han tarlang hmasa ila. Hmanlaiah chuan tum hi a pawimawh em em a, kan Bible-ah pawh hian hmun tam takah kan hmu a ni. Lal te leh sipai hotute indona hneha an lo haw hian anmahni lo lawm nan tumkau a hnah hi an lo vai lauh lauh thin a, tumkau chawiin an lo lawm thin a, chu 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 tumkau an chawi chuan hnehna a entir a, tum chu hnehna chhinchhiahna a lo ni ta a ni. Lal Isua nihna pawimawh pahnih he tumkau ni pual hian tiang hian zir zawm ta ila. A pakhatnaah chuan Isua hi hnehtu a ni tih hi a ni. Isua nihna ropui ber te zinga mi chu hnehtu a nihna hi a ni a. A pian tirh phat atangin chu chu a lang nghal a ni. Berampute bakah khawchhak mifingten kunin chibai an buk a, khawchhak mifingte tih pawh hi ziak thenkhatah chuan Lalte tih te pawhin an ziak nghe nghe a. Lal Herodan thah a tum a, nimahsela hnehna a chang a. A hnuah Diabolan kawng hrang hrangin a thlem a, nimahsela Isua bawk hian hnehna a chang leh a, Diabolan a kalbosan ta a ni tih kan hria a ni. A dam chhung huna a rawngbawlna zawng zawng te kha han thlir let vang vang ta ila hnehna a chang zel mai a ni. Hetiang hian hnehna chan dan sawi ta ila, mite nena an inhnial pawhin hnehna a chang a, phiar ruk an tum chang te leh zawhna khirhkhan tak tak hmanga phih awh tuma tihbuai an tum lai te pawhin hnehna a chang zel a. Taksa dam lohna ina a ngam a tlak buak te pawh a hnen an rawn hruai a, a lo ti dam zel a. Zeng te a kal tir a, mit del mit a tih var sak a, bengngawng tawng thei lo te pawh an beng a tih var sakin a tawng tir a, phar te ti thianghlim a, mithi te hial pawh a kai tho a ni. Rilṭam te hnenah mi mipui sanga chuang a hrai a, rilṭam te a hrai puar a. A hrai puar a, thli leh tui fawn lamin a thu an awi a, Lal Isua hmaah hian engmah a ding chang thei lo va, heng zawng zawngah hian Lal Isua chu hnehtu a ni tluan parh mai a. A thih ni thlenga a kin ta a tih thleng khan khawvel sualna hnehin Lal Isua hring chan chhung zawng zawnga a thih ni thleng khan Lal Isua nunah hian hnehna a lang tluan parh mai a ni. Heng zawng zawng hi a chhan ber chu Isua hi engkim chunga thuneitu leh engkim hnehtu, engkim ngamtu a nih vang a ni. A van ropui em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela hnehtu a nihna chu hriat a hlawh em em lo va, hnehtu a nihna te hi a ropui tehlul nen chawimawiin a awm ngai meuh lo a ni. Va intumkau Pathian ni kan tih angah khan Lal a nihna anga chawimawina a dawng ve chauh kha a ni a. Pathianin a zawlnei hmanga a puan lawk tawh chu a thlen famkim a ngai a. Zakaria bungkua changkua kan chhiar chuan Pathian Fapa chu ropui taka Lal a nih ang taka zaiawna a luh tur thu kan hmu a. Hei bak hi a lalna leh A ropuina chawimawia a awmna hmun dangah kan hmu teh chiam lo a ni. Lal nimahsela inngaitlawm takin sakeng sabengtung no chunga chuangin hruai luhin a awm a, Pathian lehkha thuin a sawi lawk chu a lo thleng ta ngei a nih kha. Lal Isua chu lal a nihna puang chhuakin inngaitlawm takin sabengtung no chunga chuangin Jerusalem-ah a lut ta a ni. Inngaitlawm hle mahsela lal a nihna chu puan chhuah a ni ta tho tho a ni. Mipuiten amah an lo hmuak a, amah chawimawiin an lo au va, kawngah an puan te an phah a, hnehtu chan thin tum kau ngei mai an kut a chawiin an lo lawm a ni. Chhandam nana a hma a awm Kraws chu Setanan kawng hrang hrangin Hmanraw hrang hrang hmangin pumpelh tir tum thin mah sela, Isua chuan hnehna chang leh zawk a, sual leh a thil tih theihna zawng zawng chu hnehin Kraws-ah a thihchilh ta a. A ropui berah chuan hmelma hnuhnung ber thihna hnehin a tho leh ta tih hi a ni. Veitum kau Pathian niah hian Isua hi engkim min hnehsaktu a ni tih hre thar leh ang u. Kan natna zawng zawng min hnehsak a, kan chak lohna te min hnehsak a, kan rin lohna te pawh min hnehsak zel a. Vawiinah hian Isua hi kan tan hnehtu a ni a, a zarah hnehtu angin kan nun chhuah a ngai a ni. A tawp berah chuan Lal Isua nihna pawimawh dang pahnihna chu Isua chu zawl nei a ni tih hi a ni. Ropui taka Jerusalem-a a luh khan mi thenkhatin tunge a nih an inzawt sup sup a, chuta chhanna chu, He mi hi zawl nei Isua, Galili rama Nazareth khua mi chu tih kha a ni. Zawl neite ropui zia leh pawimawh zia kan hria a, Judate nunah ngat phei chuan an pawimawh em em a ni. Pathian thu chu a ni angin mipui hnenah an puang a, Pathian tih loh chu hlauh an nei lo va, anmahni hamthatna an ngaihtuah lo va, an hna ber chu mipui hnenah vaukhana thu sawi a ni a, mite chu an sualna an inhriat chhuah theih nan an sualna te an hrilh a, sima inlam let a, rorelna lo thleng tur laka inralring turin thu an puang thin a. Mahni duhdanin thu an sawi lo va, Lalpa duhdanin thu an puang a. Chuvangin Lalpa na ti tiin Lalpa hnen ata thu an dawn te chu an puang chhuak thin a ni. Zawlneite chu a kotu Lalpa Pathian lakah an rinawm a, tumah an dim lo va, Lalpa chiah an hlau a. A tirtu thu an awi a, Lalte leh thuneitute an pawisa lo va, retheih an hlau lo va. A tawp thlengin Pathian thu an dinpui a, an tuar ngam a, an martar nual reng a ni. Chutiang tak chuan Isua pawh khan he khawvelah rawng a bawl a ni. Zawl nei a ni a, rawng a bawl a, thu tak chu huaisen takin a puang chhuak a. Tumah a pawisa lo va, hlauh a nei lo va, ama hamthatna a ngaihtuah lo va, Lal i ni elo an tih te khan ni lo tih se lang chuan a him thei. Nimahsela, thutak a nih avangin thutak Isua Krista chuan dawt a sawi thei lo va, a thihna tur pawh ni sela, dik takin thutak chu a puang chhuak mai a, a tawp thlengin a tuar a ni. Mite an sualna a hriattir a, rorelna lo thleng tur laka an him theih nan theihtawp a chhuah a, A hna ber chu mite Pathian hnena hruai kir a ni. Mi sualte zawk lam tura lo kal a nih ang takin Lal Isua hian a rawngbâwl hna a tih tur tak a thawk chat mai a ni. Vaintum kau Pathian niah hian Isua hi engkim min hnehsaktu, hnehtu a nihna leh kan tan zawlnei ropui a nihna te hi hre thar leh ila, Pathian thutak puangtu a nih tih hriain Lal Isua thusawi zawng zawng te hi kan tan damna, hnam tin tan damna a ni tih hria ila, thu awih takin hnehtu leh zawlnei ropui Isua hnenah intulut thar leh ang u. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Tumkau Pathian ni dam tein min hruai thleng a. Chu Tumkau Pathian nia an chawimawi Isua nihna pawimawh pahnih, hnehtu a nihna leh zawlnei a nihna kan lo puang chhuak leh ta. Khawngaih takin he thuchah hi a ngaithlatute zawng zawng tan damna, chakna leh beiseina min siamtu a ni a. Lal Isua lam hawi a, Lal Isua lam thlirtu kan nih theih nan kan za tan mal min sawm sak ang che. Kan nunah Lal a nihna angin Isua a lo kal tlang leh theih nan he thuchah hi kan tan malsawm ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.